Ural Mountain bulloka lui pakhat Iset River pia chuan Russian khopui pakhat Yekaterinburg anti chu oma he khopui hi Soviet hunlai chuan Sparklovs tia hriat thinani chu khopui thlanmual pakhata chuan mi ahu hawa phum kumsang khajakwa somnga pakwa ami chu oma he thana hian ruang pakwa Unal Polytechnical Institute zirlai an thih chhan chhuichhuah lo te chu an phum bokani the PB channel clear meka khongain ka channel hi milo subscribe sakve ram don nia kumsang khajakwa somnga pakwa hi Cold War azual hunlai vel kha ania rilruwa indona le inrin hlelna anasat hunlai kha ani mase ale lama chuan Soviet khwale tuini nom hunlai takania heti hunlai hi Soviet ho che thatak tak hunlai le an ro puizia an lantir hunlai takani Russia chuan satellite pakhat Luna 1 chu kap chuakin thla a mishing siam thil thleng masaberania Third Soviet Antarctic Expedition chu hlotling takin an lo nei bokani chu Soviet hlotlin na chuan te phurin group pakhat mi papariat le meiche pahni omna Ural Polytechnical Institute amite chu hiking nei turin an chuaka an vai mai chuan hiker experience nei thatak tak ni in grade 3 hiker certificate nei tura hiking kalanni Octor tein tlanga kalchu an tumberania he tlanga hian vuratamin kalahar sa ema mase anni vurtleng thiam tan chuan chona poimo tak le lian tak ani thungani an vai mai chuan kumsamni borvel thajarwal tha annia an shroi tu ber chu kumsamni pathummi Igor Dyatlov ani an chuana atang chuan marlam panin rel mangin an kalphota chumi hnuwa thingtlang kho pakhat visa ya tang chuan an tumram chu an pandon ani January ni somni pasari kumsang khajakwa somnga pakwa ania an shroi tu pa ber chuan visa ya an sport club shroi tu te hnena chuan February ni som pahnia let le anin be sei thu chu a hril thlap boka an let dona chuan telegram a thon tur thu a hril bokani atira chuan an roman ang thlap chuan thil chu akala ni khataliam hnu chuan an zinga pakhat chu a khup le aru chuk tua then khat anat ta ka wang chuan an hotira mi pakwa chia chuan hiking chu anti chhunjom ta chung pako zinga mi tuma chu damin an kir le to lawani February ni som pani chu aron neta a sport club chuan telegram reng an dong lova mase tuma chuan lo thon na chang an shelova hetiang hiker ho ni tlem te chung an chanchin hriat lo chu ngai that lo na tur omin an shelowani mase February ni somni aron ni meu chuan an chung te le an thian te chu an mang ang tranta a an institute chuan zong tur chuan ti man siam ngala anuwa chuan an khochung sipai le police te chuan an zom ve ngal boka helicopter te thona te le snowmobile an ti te nen chuan a zong tur chuan an thok chuak ta ni an zon tlau nu February ni somni paruka chuan an group camp chu an mu chuak ta a an group camp omna lai mun hi a chevel mi ho chuan Dead Mountain ti in an soi thin ani an va mu lai chuan an camp chu vurin alo khu luk to a an han en chian chuan puanin chu chunglama tanga zai thlera ni ti an muwa tin vura chuan hiking kalte hniak ni nge ya an hriat chu alo om nual boka chu hniak chuan an camp na atanga mel khat vela ram hnuai pakhat chu apana chu ke hniak an han chui chuan ruang pathum an hruai tu pa bertel chuan an muta a anuwa chuan ruang pahnih te chu thingkung pakhat bula hian an mulea chung ruang pahnih an hmu te chu underpen nen chau chuan an lo omani phekhok tak ngial po an bun lova an kutle ke te chu akanga chung ang kutle ke kang te chu inti lum an tumna lampanga anti kan ni inan ngai ani abula thingkung pakhat zar chu atlia karem rum boka chu thingkunga chuan lonan tum nge ni nan ngai ani an ruang mu chu ho zong chu hypothermia awanga thivek ni inan hria
chu taksa a lumna tlak chamna ti na ni abak ruangdang pali te chu mu an lani lova azong tu ten an zon fe nu me nilia chuan ram hnuai chung midang an hmuna atanga fit zani somnga vela chuan an mule ta a an ruang te chu vur fit som pathuma chha chuan alo khua chung an ruang mu thar te chu midang te ai chuan thomhno an lo in bel tha a ama a ruang an mu te ai khan an thin nu nung jok ni in an ngai ani mase an ruang mu chu nu nun jok te hi chu an thi dan adang deuh ni in an hria a then chu an ru te atliaka kara na taka sut ang vel an nia an zinga hmeichhe om chhun ruang chuan mitmu le lei anei lo boka mase mi then khatin an rin dan chuan vurit takin a khu awangin an ru te chu atliaka an hmeichhe mitmu le lei po chu a troi ral to ni in an ngaya mase ngai danero a in ang vek lo thung ani azong tu te chuan heng ho hi khwarel chiat na chuan ati hlumta angin an soya silfen hi mumal taka inbel anom lova then khat chuan phei khokking khat chaute an buna a then engma bun lo anom bokani an thi thei dan chi sang sang chu soyatam em a chungzinga then khat te chu ngai dan maksak tak tak te an ni hloma investigation team te chuan thil chiang nia an hriat chu he thil hi zana thleng nge ania khowat chu nasatakin an tuara khowar ma emo khowar atanga reilo te nuwa an thivek ti chau chu thu chiang hriat thei om chhunani mase engwanga an kem chu chhuah sana tlan cheta nge an ni ti chu zona omania zanthima chuan engemaw hlawin puanin chu a chung lama tanga zai thlerin engma thomhno inbel mumal lo chuan an tlan cheta chiam ani thei mai angem lo ni ta se enge an hlau ni ta ang suam mangtok ni ta se an thil hlu engma bo om lova tin puanin bulvela chuan an ma ni niak bak chu niak dang mu ani lova ruang an mu chhuah hliam te chu mihring sul nu ni thein an hrelo ani ramsa ina bei lo ni ta se helai hmuna hian ramsa hlo om tak takan oma savom le ching nia tam takan omani ramsa bei niarin po thil om lo ani hau lova ma se heti hun lai hian puan in bulvela chuan ramsa niak pakhat ma mu tur om lova tin ruangan mu chua chuan ramsa se na nu ma pakhat ma om lo bokani vurtol lawin an tlan chhia lo ni le ta se hei po hi thil rin thei takani mase vur lo tol ni ta se an niak chu alare lova tin an puanin chu vur chha tak tol chuan a hnol chhebok si lova mithiam te chuan anom na tlang chu vur tol thlen mai theina ani lo an ti box sia thilmak ve tak chu ni hei aya la timak le zwal tu chu an thom no ha ka chuan radioactivity an ti chu a om veka then khat chuan Russia sarkarin missile te ti puakin heng ho hi ati hlumta ni in an ngaya ma se thil puana nu ma engma mu tur om box si lawani thil mak soi to a ser zinga a mei ang alien ho ti ring chu an om ve boka heti hun lai hian mitam takin wana chuan thil eng bialan muwa heng ho thina nen hian a in zom tlatin an ngaya an thom no ha ka radioactivity om chan te po kha alien ho ti ring an oma ma se chu po chu thubel chian dol lova an ngai ani hemi te ruang an mu atang hian helai ram hnuai hi sipai ho chuan tlo thei lovin hun rei lo te chung chu an chiam ngala he mun hi an hroi tu pa ber Igor Dyatlov a hming choin Dyatlov pass ti in a hming an vuah ta ni a chui tu ten thil mak deuh pakhat an hriat chhuah le chu sipai ho thalaka an puan in an han en chuan chu puan in chu mi som len na puan in ani lova mi panga chau len na ani he zana an chunga thil thleng le an thi dan dik tak hi tun thleng hian hriat alani lova mi sang in rin siak na bak chu hriat thei ala om lawani an chunga thil thleng nia kan rin le kan ngai dan comment na lama kan ziak theu don nia tun trumatan chuan khati kha ni le phot mai sela thlir tu zong te in zawain video le kanin mule theu don nia